Kaming chu EV ania kanu le pa te hian zana hian men rayan phalangai lova abekin zotop zana phei hi chuan ma taka muturin min thrina ngatinge chan kan ti chuan zotop zan hi chu movie an enve zana nia kanu le pa ten hena chuan ke enve do nia ti in ka soi thrina ma se kanu te chuan no pang enatan chuan a thalo no pang en chi ni ro ti in an soi thrina ma se chu mi chuan min ti en chak zual sot maya tum khat chu ti dang ka ngai tu ta ni zana chuan muturin ka ma ka chowa ma se kamu hil mai do kanu le pa te movie en thom chu ka khia ka ngai thaka ka maya ti chuan atop ta mo ti a chuan an ni po chu an mu ve ta a ge ta thap maya zan la ya chuan in hoya ka chu chuka dokana chuan laptop chu ka pa chuan alo da to pa rang takin laptop chu ka poma ka homa zung ka chho pui ta ni van nei thak takin laptop chu alo in off lova alo in sleep rangata ka han on chi khan an movie en zo tak chi kha alo lang hal theya ti chuan abul tongin kan play thata ni an movie an chu thil dang ni levin ram moi film hero nia no pangte pakhat ram moi mu thei chan chin hero nia hlau tak mai chuan ke ena ke en zo ve ta thak maya ke en zo chu ka hlau tal tuka laptop da to chuan in hnuai ka chuk wata ka chhole ram phei chu kanu le pa te ka ti harang ti po ka ngai tuam han to lo rang tak main ka tlan chowa ka roma chuan ka luta atuk lo ni chuan kanu le pa te chuan ka thil ti chuan khiang em o ka tia ma se engma khiom panan om lem lo chuan ka thil en chu ka tluanin min ti doi zo vek maya ma se zo top zan ro ni le chuan an thil en chu en ve la ka chak thatlat maya ti chuan angai te bokin an mut bek to nuwa laptop ha ka zula ria ka en le ta tun tu po ram hoi film thawania ram hoi film han tia mi tual tha mang le zombie in be dan chung chang verania amu nam ro khop mai chutiang chuan an movie ne ho chu ke en ve thina tum kha chu kanu le pa chu kem nei turin an chuanga ya ka zan ka u chu min ankle turin ro oma zan ro ni chuan ka pa laptop chu a ro king kala ti chuan zan khuwa in tu mit mai ma veng lavin movie chu hang chu ken kwal vela ka zan la a ro ma amude ya ka thil ti chu khami ro ni ma se boi thla ta chu ram hoi film kan en zo chu ka zung ngam thrin lova ti chuanin ka ro ma chuan a chang le zun te ka lo chea tiang khan ka lo om threina he tiang chuanin nekina kanu le pa ten khret chu hona dik ton love ti in ka ro ma chuan bucket ka chhop tar ngot maya zan ka zun ngam lo piang in chu ta chuan ka zung ta threina ni khuwa lo thim hian ka zung ngam lo ta threina agam lai lai ate ka zunga tin engam thom le ka lo om te hian ka doi ta em maya chung zong lo om san chu kanu le pa ten en phal lo ram hoi film ho aru ka lo en ve thina wanga ni tuna chuang kum som pani kani towa ma se ka thil en thin chu kala sim chuang lawa ke en chun zum zera chu chuan ka mi zia a thak dang lama thian po min nei tiak lo tial tial ani a chan chu ka thian te nen khoi khoi amo chuak angu tin min han som hian ke chu ka kal du ro le ka kala nei pon zan kan mut lai hian light off te ka lau thina light on chunga mut te ka du thina chumi ni wang chuan ka thian te chuan ka bulo om nuam man ti rawa min hlat tial tiala ka doi lutuk te chu ka thian te chuan min ti thei rawa min kong ngai do tial tran ani tum kha chu trip kan naya mun pakhata ram noi a hian kan ria ka chu ta chuan ka puan na chuan tu ma an mu ve du lova a chan chu zana zun ka chiang ten hlaw ani zan ka zung ngam si lo ka in sum hi ka lo in sum thei thrin lova zun hi ka lo che threina chu ka thian te chuan an khriat to wangin kabula panum du dawa ma se chumi zan ba khang chu ram noya ne boxi ka law em maya mani chu mut angai chu ka hu phuk khop mai ma seng tin ma chu zan chu kan mang zo ve maya ama ro chu ton thleng hian ram hoi film en hi ka ban san thei dawa hetiang hino pangte zinga in lo om ve mai theya ram hoi film en te ram hoi thon thu ngai thak te hi angai nom min amu nom kan te viau po ani mai thei ma se ke mania engma thatna min pelet lova min ti do ya thian te zinga doi big ni te tin tul lova hlau thon na te min pe ya chu chuan ke mania hong thalo anei theya tin thil addict thei thilani wangin khatiang en zel du na kha apian ti boka chu wang chuan hetiang angi ro ching ve ni chuan a thei ram chuan ti to lo atha kan chak viau nei pon tiang hi ti ro tu ani
nu le pa ten no pang ti tu ani lo ve he chu no pang enata na da him lo an ti te no pang ai thla ka ta na him lo an ti te hi chu ti lui do a tha ni a to pa chuan kan ti lui chuan ke ma ni tho hi atuak tu kan ni ti kha kan khawek lo nia video dang avanim hole tu don ni o He la moi he sen ka hai lo ve zun in zut ve ma se ka tan su hai